Nau i pai laiin sorkar damdawi ina ICTC ah emaw sub centre ah emaw syphilis test tir la, syphilis kai i lo nih chuan i naute inhe natna a kai ve loh nan doctor awmna ngeiah nau neih tum la, doctor te rawn ang zelin in enkawlna dawng la, naute chu kar 14 thlaruk leh kum khat a tlin hunah doctor hnenah hruai ziah ang che. India rama generator siamtu hlun leh hralh chhuak hnem ber Kirloskar chuan an generator siamte chu tunlai khawvel changkanna milin an upgrade zel a. Coil I Green phei chu i mobile phone atangin i monitor thei ta. Hmun heh lo slim design pawh an rawn chhawp chhuak ta e. Kirloskar hi alternator leh engine siam kawp thei awmchhun an ni a. Darkar 24 chhung chawl lova hman ngam a ni a, a current pek chhuah a su ve lova, voltage pawh a hmangtu duh dan anga adjust mai thei a ni. CPC binawm sang thlap a siam a nih avangin a thawm a zawi a, air pollution a siam tlem hle. Main Office, RBH, General Enterprise, Kirloskar House, Kawnveng Tu, Zemabawk, Aizawl, Mizoram. Chibai ule, vawiin hi July ni 28, 2025, Thawhtan ni a ni a, tunah hian Mission Veng Thlang Tlawng Road Section A huam chhung Zion Veng ah kan awm mek a ni. Helai hian kawngpui a chhuk thla a, hemi kawngpui rawn pawh thlatu kawngte zawk hi Mission Veng Thlang Dawr Kawn thlang lawk atanga hemi Tlawng Road pawhna kawngpui kha a ni ta a ni. Helai hian kawngpeng thuam a awm a, hemi kawng an Bul maiah hian Pu PC Thangruaia in building tha tak mai a awm a, a hnuai hi mi hrang hrangin an luh a, a hnuai lam hi chhungkaw thumin an la luh a ni. Tichuan kawng an hi anmahni Pu PC Thangruaia te hian Pu Ruaia te hian an luh a. Nizan hmasa han ti ila nimin zing dar khat vel a ni mah maithei nakinah anmahniin an la sawi chiang thei turah ngai ila. Pu Ruaia te in hnuai luah in neitupa i ti mai ang. Lalchhuanawma kum 34 mi chu an inchhungah thi in hmuh a ni a. Hemi chungchang hian Zoram pum a fan chhuak rang hle mai a, zawhna kan dawng hnem khawp mai a. A bik takin Mission Vengthlangah helaia chengte kan lo nih avangin leh media lamah te Kan hna a nih anga kan lo lan ve fo thin avangin mi hriat te kan lo hlawh ve a, tah chuan enge chanchin tiin min rawn zawt an tam em em mai a, nimin lam atang khan nizan thlengin tukin lam thlengin thian tha leh media lama ka thawhpui te thlengin min rawn zawt an tam a ni. Pawh ni sela kan ti a, boruak kan han nghak hret a, tah chuan a report hi chiang deuh hlek zawk a, siam ve law law a tha ange tih ngaihdan kan nei ta a. A chhan chu report tawite social media lama chhuak leh darh kan han hmuhah khan thenkhatah khan thil dik tawk chiah lo te pawh a awm niin kan hria a. Chungte ni vang chuan hmel hriat thian tha te kan han be rawn kual a, tawite talin report siam vei langa chang a kan ti a, helai hmun hi kan thleng a ni a. Pu Ruaia te hemi a inneitu te Hei min lo dawng sawng tha hle mai a, an chungah ka lawm a, heng harsatna thleng hian a den rit ve em em a hrehawm an ti ngawih ngawih a ni. Tichuan khami zana thil thleng an hmachhawn dan te nizan hmasa a nih chu tila ni min zing dar hnih vel bawr atang khan an buai hle mai a ni. Khatiang anga tual thihna an thlen takah khan tichuan engpawh nise Pu Ruaia hi kan han be hmasa phawt ang a, Chutiang chuan thihna thlenna hmun an inhnuai te pawh chu min hawn sak thei dawn niin ka hria a, inchhung te pawh kan han bih ang a, tin an thenawm chiah khan in luah ve dang tho Pu Zaia te pawh an lo awm a, chumi hnuaiah pawh chuan luah dang an awm leh a, enge ni anni chhungte nena an inhriat dan leh thawm an hriat thin dan te khang te pawh khan sawi chhuak thei turah kan ngai a ni. Chutiang chuan report Kan han siam dawn a ni a, uluk takin min lo thlir sak turin kan han ngen hmasa che u a ni e. Ani hi in neitupa Pu PC Thangruaia a ni, pa fel tak a ni a. Helai ah hian kawng anah hian in tha tak mai a nei a, kum 20 chuang helai hian an lo awm tawh a ni. Tun hma chuan saw lamah sawn mi in luain an awm thin a, anmahni in emaw ka tih kha lo ni chiah lo va, Helaiah hian in leh lo dinin eng nupui fanau te nen helaiah hian an lo khawsa a lo ni a. Tichuanin ih a in luah pa Pu Lalchhuan awm a kum 34 mi chu tikhanin thiin a in luah chhungah hmuh a lo ni ta a. Mi kut tuar ngeia thi nia a lan avangin a nupui Lalremruati Remi tiin an ko mai thin a. Ani hi kum 35 mi a ni. Police custody-ah kawl mek a ni a, vawiinah hian court-ah te pawh hruai a ni ang a, a tul angin hma lak chhoh zel tur a ni dawn a. Tichuanin eh an in hi engtin nge ni an rawn luah, engtik hunah tanga rawn luah nge tih te kha Pu Ruai min han hrilh thei em? Khawi atanga rawn pem lut nge rawn Helai rawn lawi lut nge an nih le? Le, tuna kan han sawi Remi kha a pasal kha Lalchhuanawm a tih khan a sawi tawh a. Anni hi hemi an rawn luah hma hian Maubawkah an awm niin a lang a. Maubawk atangin hetah an lo phei a, helai an luah hun chhung hi Maubawk mi leh sa pawh an nih chiah Maubawk chuang mi lo ni leh maw? sa an nih pawh kan hre chuang lo. Khawi atanga Maubawk a awm kha nge tih chu kan hre chuang lo va. Tichuan hemi a an lo luh hi vawiin Thleng hian a thla thumna helaia an lo khawsak vena a ni ta nih chu. Umm umm umm, an la awm rei hman lo a nih chu tiraw? Aw, an la awm rei hman lo. Aw, tichuanin pem lehkha te an la em kha lai vel bawrah khanin thil la chiang chiah lo te pawh kha la awm em mi? Umm, ni e, pem lehkha te hei UMA lehkha kan tih mai veng danga pem dawna lehkha ngai thin ang kha hetah pawh a ngai a, chu chu In nei em? Nei a ngai dawn a nia kan tia. E, kan nei e, an tia. In neih chuan a that chu tiin ngaihtha takin e kan awm a. Amaherawh chu a hnu zela kan hriatnaah chuan an lo nei lo niin a lang a. Chuvangin hemi veng mi leh sa nihna an nei lo niin keini chuan kan ngai mai. Aw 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 a nih tak chu. Tichuanin Umm, vawiin hi hmun danga an insuan chhuah tum ni a ni maw? Aw, Khawi hmuna amah awm hi nge an tum? Remi hian hna a nei thar a, i supply department ah hian eng hna emaw ber hi a hmu thar a, chu a post a hna hmuh post chu Kolasib a ni e an ti a, tichuan Kolasib ah chuanin a zuk zawm tawh a, amaherawh chu heta tanga han chhuk mai tur khan quarter te nih loh chuan a buaithlak ve deuh e tiin quarter nghak ni pahin helaiah an han an hun chuan la hmang rih a ni a, tichuan tum hnih tum thum a lo haw chho tawh a, tun tum mah a lo haw hnuhnun ber erawh hi chuan chutah Kolasib ah insawn thla tawh turin anmahni sawi dan ang tak chuan vawiin thawh tan ni ni 28 July hi an chhuk thlak tum ni a ni a, amaherawh chu a hma zan khan Chuanawma hian ina lo thih takah chuan an sukuk ta a nih hi. Aw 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 a nih tak chu. He thihna hian nia in luah te ngei mai an ni a, thih dan pangngai ni lo, tual thihna kan tih ang kha a ni tlat mai a, tin a than danah phei chuan a mawi lo ang reng viau va, Hang zawng zawng phei chu a dik vek lo te pawh a awm ang a, pawh ni se a thawng ve viau chauhin ka hria a, tiraw in boruak hi a delh rit ve a ni tiraw, khalai kha min han hrilh lawk ta che. Ni e, he thil hi kan hriat keimah taka hi chu a inneitu pa niin kan inluah mah ni se i inhnuai lam chanchin hi kan hre tam lo khawp mai a, i kan han hriat chuan chhuan kan zuk chhuk thla a chhuanawma hi khumah fel takin a lo mu tawh a tichuan hei a in awk hlum hlauh mai a tia an nu khan aw va pawi leh zel em eng rilru hahna nge a neih chu le chute in awh hlum duhna hial chu kan ti a A rawn chho em mi an nu chu chuan. Dar hnih velah chho lovin an inah keimahnin e hei i chhuanawm a chutiang chuan a awm e an ti avang khan kan chhuk thla a an inah kan lut thla a tichuanin khumah lo mu fel vek tawh a a lo mut fel vek tawh a e khai engti zia nge ni mai le kan tia a in awk hlum a ni e an tia amaherawh chu mi kha an awm lem lo a mi hrang phei chuan la awm lo va. Tichuanin aw hrian la tlem a, mahse khumah a lo mu fel vek tawh a, hrui a in awk hlumna hrui an tih te pawh chuan lo phelh vek tawh tih kha kan zuk hmuh a, a va pawi ve kha kan ti ni deuh mai. A ruang engtin nge niin buaipui chhoh tak dan? Nia, a ruang kha khatiang ang. kha au chhuana kha a lo thi a nih tak si ah chuan veng chhungah te ka hnan inhriat tir a, tichuan vantlang mic atangin chhiat tawh thu Mission Veng thlangin kan chhiat tawh Mission Veng thlangin kan tawh thu puan a lo ni a, tichuan khatah khan veng chhung mi tlawm ngai te an lo kawl khawm a, ih a thih hria piang chuan lo kal khawm a ni ta a, chutiang chuanin zing lam chu hun kan han hmang rih phawt a, a hnuah rorelna kha chu kal ve. Aw aw tichuan heti laiah an vui ta lem lo a ni maw? Aw vui ta lo, helaiah hianin ih an in hi a tet em avangin an in hi han invuina mai theih kha a remchang lo a, tin tunlai khua ruah te A tlak deuh reng avangin mi han awmna mipui lam chan te a nuam lo lutuk a, chuvangin THP Hall chu Mission Vengthlangah a vuina hun leh hmun chu ruat a ni ta a ni. Aw aw. Remi pasal chhuanawma hi Mission Vengthlang hemi Venghlun hi a ni in an sawi a, khalai kha i han sawi chiang thei em? Awle. Aw. Lalchhuanawma a nia hmingpu Hmichhuana tiin kan ko mai thin a. Chhuana hi Mission Vengthlang mi leh sa thin a nia, amah hi ih mi nun zawi ve tak palian lo lam a ni a. Tichuan amah hi mi A han en mai hi chuan mi khawngaihthlak hmel kan han tih mai i chutiang hmel pu mi chu a ni a. Pa nun zawi. Aw, mi nun zawi, nun ze zawi tak, mi pawisawi lem ngai lo hmel hi a pu a ni. Enge a thawh ve thin? Amah hi Inhlawhfa a ni a, chutianga nitin remchang chang a hnathawk mai thin a ni a. A chang chuan lu te pawh a met thin a, khilai Mission Vengthlang kawn chhak lawkah khian mi lumehna dawrah hian a thawk ve a. Tin, tunah tunlai takah hi chuanin mi hnenah a u te nen a u hnung zui hian hna a thawk thin niin kan hria. Amaherawh chu inhnuai lam daih a awm an nih avang hianin anmahni in hi kan luh pawh tam lo va, kan lut chhuak tlem khawp mai. An inah tak hi chuan helaia khawlai leh in bul vela an lo kal a kan inhmuh hi a ni deuh ber mai. Modular kitchen tha chung chuang lifetime warranty an pek avangin quality ah hlauhthawn tur a awm lo. Hmanraw tha leh mihring hriselna atana him European E1 grade board an hman avangin healthy kitchens an ni a, pawn lam mawina mai bakah chhung lam thatna te i hriselna tur te nen a keng tel vek a ni. I budget leh i insak mil thlapin interior designer ten an design sak thei reng che a ni. Warfel Studio Zakamlo shooting range hnuai Falkland Wallbank Road ah rawn leng lut ve rawh le. Yamaha Thansang and Sons Auto Division chuan customer te tan Bawngkawn Bazar vengah Servicing Centre, hmun zau leh parking a harsatna awm lo bun fel a ni tawh a, khawl changkang leh changtlung tak nen training chhuak technician ten theihtawp chhuahin kan lo pui ang che. Ramhlun North Industry pengah showroom hawn a ni a, Yamaha two wheeler model hrang hrang loan in a lak theih a, hriatchian i duh chuan thawktuten puih che kan inhuam reng e. Chhuanawm a thih thu ah khan eng emaw kut inthlakna mihring umm chhuanawm a thih thu ah khan eng eng emaw sawi kha an awm chho va ih mi kut tura thi nia rinhlelhna lian tak a awm ta a helai an han pun khawm tak tak khan kha kha khami boruaka kha helai velah hian inhre nghal em? A tira kan zuk chhuk a, a ruang kan han hmuh chuan engmah kan hre lo a, e va pawi ve kan ti liam mai a, amaherawh chu veng chhung mi an lo pun khawm tak zel a, thil fel lo deuh a awm aniang a tih ngaihtuahna an neih tak hlawm avangin police ah te report a ni ta a. Tichuanin a hnu deuhah chuanin police chu an lo kal ta mai a, police ina. an tih tur ang ang te an han tih zawh tawh hnu ah chuan an ni police lam pawh khan ngaihthat lohna deuh te pawh an nei aniang. Tichuanin ih an haw chho va, tin a in awk hlum nia an hriat hrui TV cable sei tawk tha taka inzial si te nen khan an keng chho ta a. Chuan an haw chhoh hnu chuan an lo chhuk leh a, zing lamah bawk Khat chhuahna thihna avanga rinhlelh thil thuah Remi chu Police lo kalte chuan an hruai tak avang leh ZMC-a postmortem ngai hial a nih tak avang chuanin Remi chu Police te chuan an hruai chho ta a. I eng ang chiah dinhmun nge tih kha la chiang vek lo mai ila, he thihna hian Nupa chauh a awm si, kan chhungkua mi a nghawng em em a, helai in leh lo a cheng zawng zawng hi mi a nghawng a, kan zan mut te thleng pawhin min ti ral ṭi a, awm an ti nuam lo em em a, hetiang thil veng thlung veng chhungin a kan la tawh ngai loh helaia Kan han tawk ta mai hi kan hrethiam lo a, hrehawm kan ti hle a ni tih hi. Phone pawh in dawng hnem ngawt ang tawh. Aw, phone hi kan dawng cham chi a, amaherawh chu police thu kal lai te awm a nih avangin a chhan dan pawh thiam a har. Chutiang chu ni kan tia sawi a pawi lo tur hi kan sawi theih tawk chu ni mai a, tin a pawi tur pawh Kan hre chuang chu ni chuang lo, amaherawh chu tawng dan thiam a har sawi khatiang vel kha kan hun tawn a nia, kan rilru hrehawm tak zet a ni tih erawh hi chu a han sawi ve ni e. Awle awle, Pu Thangruai te mai ni lovin tilai thenawm khawveng zawng zawng hi a ni mai a, ha boruak khan la delh rit khawp mai a, Khawiah pawh han chhuak sela, heng laiah pawh han leng chho se an zawh ber chu kha boruak kha a ni mai. Tichuan, tikhan an chhungkuain an han thu khawm a, kha boruak bak sawi tur an hre lo. In hnuaiah zuk chhuk thla se chu tho chu a ni. Khati vek ringawt mai kha a ni a, a delh rit em em mai a, hrehawm an ti a, thlamuan an ngai a, Thenawm khawveng tan pawh inthlahrung lovin lo zuk uap hram hram teh u tih kha kan sawi sak ni sela, tin chu tih rual erawh chuan ih an ni Lalremruati te hi hmun dang atanga helai a rawn insuan lut an ni a, pem lehkha la la lo tin thla thum er awr chauh awm an ni a, Mission Vengthlang mi leh sa dik tak anga han puan hleih theih pawh ni lo mah se, yma te mawi takin a ruang hi an thlah liam ta tho a ni tih kha kan sawi tel duh a. Tichuan engpawh ni sela, inhnuai lamah te kan chhuk anga tiang chuan Pu Zaia te an thenawm hnai te awm te, a mite khan thawm an hriat dan te, tin ruang han va hmuh dan te, engtin nge ni Remi chu a awm chhoh tak zel khatih hun lai khan engtin nge ni a mizia te danglamna awm em tih te thleng khan Hriat ve hrim hrim kha kan dun helai kan han thlen takah chuan maw aw ni se inhnuai lut thlang. Inhnuai kan chhuk thlang a, ih Pu Lalchhuanawma te inluah chu helai hi a ni ta a ni. Hei helaiah hianin kawhnih in an then a, helam pang hi Pu Zaia te in, tiraw Pu Zai? Aw. Ani hi Pu Zaia a ni a, he lampang hi Pu Zai te hian a nupui fanau nen an luh a, tichuan ti lai hian bang khatin an indai dan mai a tiraw? Bang indai dan mai kha an ni a, a hriat vek mai ni thawm zawng zawng hi. Tichuan Pu Zaia te hnuaiah hian floor khat a la awm leh ta a, chu chu Pu Ruaia fate hian an luah ve leh thung a, anmahni in an luah tihna a nih chu. Tichuan helaiah hian kawng an hnuai chiah hi thihna a thlenna kha a ni ta, Pu Chuanawma te in hei inneitupa in min hawn sak rawk rawk a, han luh ve hrim hrim kha kan duh a. Tichuan hei hi an in thihna thlenna hmun chu a ni ta a, helai hi an indaidanna hi tile bang a ni mai a. Tichuan, thil ti tla leh inhau leh a khatiang an tawng thawm te pawh kha a hriat theih deuh vek a ni an ti a. Tichuan, helaiah hian choka sitting room anga an hman tel a awm bawk a, he lampang hian eirawngbawlna kha a ni mai a, helaiah hian fridge tha ve tawk tak pakhat a awm a. Tichuan, helaiah hian hei thutthleng te pawh tah hian thutthleng sei pahnih an dawh a. Tichuan, helai hi an bedroom An nupa room kha ni ta a ni. Helai hi kan han lut thla ve mai anga min hawn sak tho bawk a. Tichuan hei hian nupa khum chu ni ta a. Tah hian Pu Ruaia ten thlen thlak an han luh thlak khan chuan zing lam dar hnih velah khan Pu Lalchhuanawma ruang lainat awm tak mai khatah hian mu fel atin an zu hmu der tawh a ni. Pawh ni sela Helai hianin kan sawi tak ang khan an piah chiah awm Pu Zaia te hianin an nupa thawm enge ni an hriat dan khami zanah khan an va luh dan, enge an va hmuh dan, an thil tawn dan, ruang an buaipui chhoh dan te kha min hrilh turin kan beisei ve lawk ang e. Remi te thenawm, Pu Chhuanawma te thenawm ami Pu Zaia kan han tih kha a ni a, Zai hnuna rem thlei a ni. Hei pa tlawm ngai tak mai, pa fel tak mai a ni a. Ih a scooty a lo siam mawlh mawlh a, a thawmhnaw pawh hi hei rang nei nuai mai a bal a ni, hna lo thawk mawlh mawlh a, tihfai pawh in tihfai hman lo a, a la siam zo chiah lo te pawh a nia, chuvang chuanin kan han ko peng a, A thawmhnaw hi bal a inthlahrung khawp mai a, inthlahrung duh suh, i hnathawk lai kan rawn ti buai che ania, a zahthlak chuang hleih nem le, hnathawk te chu in zawhawm zawk alawm kan ti a, tihianin a hmuh dan te khami zanah khan thil thleng a hriat dan Min han hrilh se lang a chang a, an inhnial buai thin em ni? Khami zanah khan inhnial buai ri thawm te in hria em? Engtin nge ni helai va luhna chang in hriat dan kha khawngin min han hrilh ta che Pu Zai. Amah hi mi fel tak, mi ze zawi tak a nia, an nu awm loh phei chuanin lo leng lut ve thin, khantia kan naute te pawh lo chei ve zur zur thin a nia amah hi. An nu awm loh phei chuan zu hi in ngai lo a ni. Chuanin an nu hi zirtawp ni ah hian a lo hawng thin a, Kar hmasa a ni tawng chu kar hmasa kha chuan kar hmasa hmasa leh kha chuan zirtawp ni ah lo hawng lo khan thawh tan ni ah in a lo thleng ta daih ta a ni. Chuan thawh tan zanah khanin an nupa in an hau ah an nupa in an khik khak do ni kha tah khan Remi hianin Kar hmasa thawh tan aw aw kar hmasa thawh tan zan A Remi hianin tikhanin an chhuanawm a nu te ho te a phone a ni, a chhung leh khat te ho kha. In fapa hi ka nei peih tawh lo, lo lo hruai chhuak ro te kha ti kual a ni. An i Remi hi zu in thin tho a, awmzia chuan chuvanga inkhikhak thin hi nih ka ring a. An thawm hi inpindan ni nana chu i Tala dan ni nana chu thawm te lo bengchheng a lo keini no te lo nei bawk nen Venghluiah kan riah chhuah san fo thin a, a riah pawh aw a chhan chu mi in luah tho kan nih vangin ha inkhak in luah leh in luah ha inkhak thil nuam a nih chiah lo vangin khan tiang kha nia chuan inrinni pawh khan an nupa in nilengin an awm a ni tikhan thawm pawh kha an nei vak lo. Tihian Tengge te an en nasa em em a, chang chuan an nui bawr bawr a, a in a chang chuan an ri leh hluai zel a, chutiang deuh chu nia. Kan nu kha kha inrin nizan khan la muhil lo a, kei chu ka lo muhil hman tawh a ni. Chuanin Remi khanin Thawm kha an neih an nei avang khanin in hnuai hnu kan in hnuai nu hianin Remi in bengchheng em em mai mut pawh mut theih hleinem tih khanin in hnuai atangin a lo au a hau a ni. Chuan khat atanga mi sawm vel pawh a liam lo ang a tihah khanin a ri ta dup ta a ni. Chhuat hi. Aw chhuat a ri dup ta a ni. Thutthleng hi hei hi tiang a indawh zawm ta a ni awmzia chuanin khami nen khan aw a indawh zawm ta tihian a indawh zawm a chuan TV hi an chhuah TV hi an chhuah tleivar thak zel thin a ni an tawng ri vel te kan hriat hlau ka ti mai i tawng ri thup nan ring deuh hian an play thin a TV hi an chhuah thin a chutiang chu ni ta. Chuanin khami. An nu awm zanah tihna mi? An nu awm zanah an. An nu awm zanah an nu awm zanah chuan ni thin. An chhuah thin. Aw. An nu awm lo chuanin chhuanawma hi mah chauh te hian awm melh melh a, mi ze zawi lutuk chi a ni. A reh thap mai. A reh thap mai, awm lo ang tluk a ni. Chutiang chuan a nih vangin tikhanin Kan nu kha a la muhil lo a, Zaia, Zaia mi lo ti ta, mi lo tia vawi hnih vel mi lo au ni, Remin. An nupa inhau thawm vel turah kei chuan ka dah. Dar engzah velah nge? Dar khat bawr, dar khat bawr vel ni lo maw khat leh chanve, dar khat leh khat leh chanve bawr vel a nih ka ring. Awle awle tichuan. Sana kha ka lo en chiah lo a, chuanin. I va kal nghal em mi? Ka kal nghal lo a, nupa inhau thawm a, khan tianga ah midang lo inrawlh thil tih chi ni hleinem ngaichang phawt chin ang, an tawngkam a zirin, an tawngkam chhuak chhuak dan a zirin inrawlh chi leh chi loh te a awm ve mai a, tiin kan nu bulah ka sawi a ni. Interview laklawh laiin current an awm lo a, room thlang lampangah a eng deuh a kan han insawn a ni bedroom lamah. Awle tichuan zan dar khat leh chanve velah an rawn au che a. Chutah chuanin ka la ka phei lawk lo a kan nu bulah khan ngaichang chhin phawt ang mang ang au thawm te nih chuan a hriat lutuk alawm tiin ka chhang mai a ni. Chuan khatah khanin An ri dup velah khanin inhnuai tlangval khuanin a bengchheng em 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 mai, mut pawh mut theih ngai hlei nem le, ngati nge le tiin kan hau ange a tih kha an tlan chho kha. Kawngkhar hi nidangah chuan an nupa an awm chuan kawngkhar hi an khar bet tlat a, an kalh tlat zel a ni. Chuanin pawimawh tak ngialah pawh kik bur bur pawh ni ila min hawn lawk ngai lo. A kawngkhar bulah pawh awm reng mah sela chutiang chu ni ta a ni. Kawngkhar kha tlemin an lo inhawng sa deuh a, kha kha inhnuai tlangval benah tlan chho a, helaiah hianin a lo mut a ni. Chhuatah. Chhuatah. CMS Home Materials ah hian UPVC tukverh leh kawngkhar colour chi hrang hrang a var, walnut grey leh a dum te hi man man takin an siam sak thei che. Glass hi kawngkhar leh tukverh ah 5mm a chhah, Saint Gobain an hmang a, ventilation ah 4mm, accessories ah Pego leh windshield, India rama a tha ber ber an hmang bawk. UPVC tukverh leh kawngkhar te hi a rinawm em em a, chumi belh chhah tur chuan a chhungah steel reinforcement phum vek a ni bawk. Phone number tarlanah hian biak pawh theih reng an ni e. Benelli TRK 502 leh TRK 502X te hi dual sports motorcycle an ni a, kuminah upgrade a ni. MY 2025 model chu booking tih theih a ni ta e. He bike model hi thil thar tam tak nen an rawn thuam a, TFT display, heated seat, heated grips, tyre pressure monitoring sensor bakah slipper clutch te a rawn keng tel a ni. A man hi chi thumin thliar a ni a, booking hi ALS Motors, Benelli Keyway showroom chawlhmunah tih theih reng a ni a. Hrechiang duh tan contact number ah hian biak theih reng an ni e. Vinco Enterprise chuan in sa tur leh sa mek te tan Durgapur Road, Jindal Panthar leh X-Tech an kawl a. Durgapur Road hi Durgapur Original an tih mai. Kolkata atanga lak a ni a, tin X-Tech leh Jindal Panthar Road te hi biak in sa tur leh sa mek te tan retail price atangin special discount an pe thei bawk e. Heng bakah hian cement, balu, brick leh ACC block pawh an kawl bawk e. AMC area free delivery an kalpui a, Zokhaw lamah pawh an thawn thei bawk e. Hrechiang duh tan phone number ah hian biak pawh theih reng an ni e. Vinco Enterprise, Hmunthar Veng, Aizawl, Mizoram. Chu chu i chhuat ah a lo mut a, star cable hruiin, star cable hrui kha sei deuh a nia, lehlam pang kha intel fel fai takin a awm a ni. Chuan a hmawr leh lampang kha hlam thum ang bawr vel kha a inpawt chhuak a ni. Khami kha a lai bawr vel angah hian ti hian a nghawngah khan inveh ang chuan a invet ve a, mahse a insuih lo a ni. Insuihna pawh a awm chuang lo. Kha kha kei ka tlan lut ve nghal, ka tlan lut a ti khan a hruia pawh chu a insuih lo ni nana chu a pawh chhuah theih nghal ta mai ta a ni. Tikhanin ka han sawi nawk nawk a, amah te ka han khawih a, a mar te ka han zawng a, amah a lo a lo dai vek tawh bawk a, chutah chuanin A dai vek tawh maw? Aw. A thihna rei tawh va ni mai awm ve. Ka rin danin ah rin dan a ni mai a, ih 20 tih chho vela boral ni lo maw le aw ka ti a maw? Chuntiang vel chu nih daih ka ring a. A chhan chu a vawt vek tawh a ni amah kha. Inchhungah chuan midang tumah an awm ve lo. Aw an la tawh. awm lo. Chutah chuanin inhnuai nupa leh kan nu kha lo lut ve zawk a, a rap deuh avang khan ti mai ang. Tikhanin a tlan chhuak leh nghal a. Khan tia khan nia chuan Remi khanin Khawngaihin khumah min lo mut sak teuh a tia. A lu lampang kha ka chawi a, a chal tiang lai hi pem bawk a. A pem na em? Aaa kut zungpui tiat vel hianin a ni. Chuan a lu a tukhum hi tiang lai hi a pawng deuh bawk a, a lu lampang ah khan ka chawi avang khan. Rawh a chalah chuan kut zungpui tiat vel Aw ding lam aw vei lampang side deuh ah. A pilh hlawk nge ni? Ai pilh hlawk loin Hei ti hian awm tawk. A kak pawh ni chuang lovin. Kak pawh ni chuang loin. E aw le aw le. Chuntiang chuan a chal vei lampang deuhah hian awm a. Vun pilh a nih deuh ber chu. Aw vun pilh a ni ang chu. Chuanin a nghawng te kha a hrawk bawk te ka thiam ang ang khan kan check ve chhin a. Hmun hniah hian hetah a hrawk bawk chungah hian tiang lai daihah hianin a duk kual ruih a, hruia inrehna ang chuanin a awm ve a, hetah hian hnuaiah hianin ti hian a kal leh ta a ni. Umm, a duk a kha. Aw, a hrawk, khami hruia vehna ve ve ang kha hian hmun hnih a lang ta a ni. Chuanin in awkhlum te chu an chi te chhuak thin a an ti a, tih kha kan hre ve do vang khanin a sazu te engkim kan check sak nghal vek ta. A zun fek tak ngial pawh thlauh lo a, a chi tak ngial pawh thlauh lo a, chutah pawh a kekawr te zawng zawng kha fel fai thianghlim em em nghal thlap a ni awmzia chuan khawi laiah nge in awh hlum a kan ti a, hetah hian in awk hlum e, helai tah hian a ti mai a ni, ti hian a kawk a aw. Helai hi vel hi a kawk tihna a ni maw? Aw, hei hetah hian a ti mai a, chuanin a ni A nih leh thawm kha in nei in nei bawk sia tia amah aniang ka hre lo rêr a, ka muhil daih tawh a, hetah hian ka muhil a, ani chu tutthlengah a muhil a a ti a ni Remi chuanin tutthlengah ka muhi a muhil a lo ka zan ka thang harh ka zung ka zun chhuak kha min ti harh a, kawngkhar ka hawng kawngkhar ka hawng chiah kha thingthiin a lo awm a. Ka la thla a, a hruia ka pawt chat a, a ti. A TV, TV cable hruia chu. Chu chu a han sawi vel dan khan ah kan ring lo bur nghal a ni. A hmu hmasatu ho te kha chuanin tikhan thei ang ang khanin police vel te biak dan te awm lo maw tih kha ngan ngaihtuah tlang a. Remi chu a chi ai awm em? Hlauthawng hmel te a pu em? Aw, kan va luh tan tir a, kan hmuh tan tir kha chuanin chi ai ang pawh khan a lang lo a, lan pawh kha. Chuanin khumah min zawn phei sak rawh u, u zai a tih vang kha kan zawn phei sak a tikhan kan mut tawh hnuah pawh khanin phone kha a hmang kual zuah zuah a, a A a nu te ho te tu tu maw kha a chhung te ho ni hlawm ang chu ka ti mai a, a phone hlawm a, hei chhuan awmah in awk hlum ringawt a nia tih khan a hrilh hlawm zung zung zawk a ni amah kha a ni. A chi chuanin khami in aw ai hetah hian inkhai ri hetah hian a inkhai ringawt alawm a tih khanin a mitmengah chuan dawina mitmeng chu a lang khawp mai. Khatah khan rinhlelhna tam tak kha kei Keini ho kha chuan kan nei nghal. Aw aw aw. Tichuan police lamah in thlen ta em ni? Aw, police ah khan ti khan kan thleng a, a hnu deuh lawkah khan police ho khan lo thleng zui ve leh nghal a. Tikhan a in awh hlumna hrui an tih te pawh chu hetah te pawh an thil chhin a, A, police ho pawh khanin an awih lo hmel ang reng lutuk a, chuntiang vel chu ni. Um um um. Remi hian bialpa a nei nia sawi a awm a, tin, he tual thihna chungchangah pawh hian a bialpa te pawh chu han sawi tel ve leh rinhlelh zinga tel ve anga sawina te pawh kha a awm a. Eng nge ni inhriatpui dan kha lai chin a kha? Helai tak hi hriatthiam hi har ka ti a, Bialpa hi chu a nei chuan ka hria a chhan chu Kolasib-a an post tawh hnu hianin kar khat zen zawn kha ih an pa in a chhuan te an ka hnena sawi dan chuanin kan nuin chuti khati min ui re san a mipa dang min um san tiin a sawi a ni. Ka bulah pawh inthenawm ni na na chu tikhan amah chauhin a awm a, a rilru na a rilru te khan na lutuk a, a tap reuh hreuh zel a ni. Ti amah te amah amah chauh te khan tikhan A tap keuh keuh thin ni maw? Aw a tap keuh keuh a tikhan a chang chuan ka va kal an inah te ka va leng ka ka lut ve a thei ang tawk min hian hnem ve a tikhanin A kar khat hnu velah khanin Remin mi lo phone a u zai a ti ni. E, Eng chungchang nge lo phone che a tia nga ngaihdam te min dil a, ka lo hawng leh dawn a tia engtinge niang tiin min lo rawn ve a ni. An ni ai u zawk aw aw Chhuanawma chuan an ni ai u zawk ni na na lo ni ta ah chuanin mi a rawn der ve a, e tha khawp alawm chutiang a a lo ti te chuanin i ti khan lo hawng sela tha takin indawr ula rui lo hei loin inbia ula i ngaihdam theih tluk awm hlei nei, mi ngaidam thei te nih te chuan tha lutuk alawm tiin ka lo sawipui a ni. Chuanin kha kha a hun leh ni tak kha ka chiang tawh bik lo a. Rei chu la rei vak lo. A la rei vak lutuk lo aw. Chuanin tikhan a lo hawng a, tha tak chuan an awm ve leh a. A hnuah khan Kolasib a chhuk thla leh a ni, a hna ah bawk chuanin chuanin zir kar hmasa hmasa leh lawk khanin zir tawp ni ah hian lo hawng thin a ni an nu Remi hi. Zir tawp ni a lo hawng thin kha zir tawp ni ah in pawh lo hawng tlang lovin hmun dangah a pil bo leh ka ti mai ang chu, hmun dangah a pil bo leh ta daih ta. Kar hmasa thawh tan ni khanin a lo hawng a, tikhan zanah ih a inhau a niin nupa pawhin in fapa hi ka nei peih tawh lo, chuti khati lo la rawh u, lo hruai chhuak rawh u tih hial te khan a chhungte ho, chhuanawma chhungte ho kha a phone darh hlawm a ni. Aw, china ka sawi kha. Chuntiang chu ni ta. Chuanin a Remi awm reng reng hianin chaw te an ei khawm dur dur tlangpui a. E, inleng dang an nei dur dur thin. Aw, inleng dang lut chhuak a pui hian tam a ni. A, a bialpa a niang chu ka ti mai a, a in kawtah te hian a in fawp leh nulh te hi ka hmu ve leh zeuh thin a. Mahse tunge an nih tiin chiang takin ka lo bel em em chuang lo a, lut chhuak a pui hian tam thin em avangin an nu awm hi chuanin chuntiang vel chu a ni. Chutah heta an awmna la rei lutuk lo a thla hnih leh chanve chi an la awm a, tun hi a thla hnih leh chanve na chiah a nia, chiang taka A inhriat na em em pawh la awm vak bik chuang lo. Aw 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 aw. Current te a awm tawh bawk a, hei ti hian sitting room choka ah khan kan han let chho leh ta a, ih a ruang kha in va hmuh khan engtin nge ni a lo awm? A mu zang thal at nge nia? Heti zawng hian em ni a awm? Engtin nge ni han sawi chiang lawk ta che Pu Zai? A ruang hi a mu zang thal a, he lampangah hian ke a awm a, ti zawng hianin a mu a, helai bawr vel hi lu ni ta a ni. Chuanin a hruia kha a nghawngah hianin invalh tawh si lo khan a awm ringawt ta a ni. Chuanin a hrui dang Heta inhlawm tha ka tia kha a kap heta a kap lampangah ti hianin a lut thla ta he ti hianin a hnungzang lampangah kha kha duh tiang kan pawt chhuak nghal thei mai a pakhat mah a insuih lo. Aw tichuanin i helaiah hianin a reh hlum dan han ti teh ang. Khami zan thil thlen dana kha Remi hi an rawn chantir leh Action in an tih tir leh maw? Zai zir in kan ti dawn nge nia? Niin an sawi a, tah chuan witness ah khan i awm bawk in ka hria. Tawh? Engtin nge a tih dan vel a kha? Nia, hemi thutthleng hi hetah hian a indawh zawm a. A inthlawp in. Aw. Chuanin Chhuanawma hi ti zawng hian a mu a ni. He lampangah a lu lampang a awm ta a. Chuan khami TV cable, star cable kha a la a, a mutthilh lai kha Khami cable hrui khanin a vet a ti hian a rek hlum tawp ta a ni. A tih dan chutah khan a zir vek. Aw, tah hian a zir vek. E, tichuan ri dup kha enge niin ta ang? Kha kha a thih in hnuai nuina Remi in bengchheng em mai a, mut pawh mut thei hleinem a tih velah khan hlauthawng khanin thei leh thei loin a chawi A chawi a ti khanin a thlo palh ta a ni. Hetah hian ti zawng hian a felfai takin a lo mut rem hman. A thloh palh ta a. Aw, a kha kha a thlohna khan nih ka ring a, a tukhum tiang lai vel pawng ka tih vel pawh chu maw? Aw, ri dup in tih a chu. Aw, aw. Khami ri dupah khan inhnuai nu chuan va bengchheng ve mawle a rawn ti ta chauh tihna a ni maw? Aw. Awle, awle. Khawvel huapa brand rintlak leh rinkai LG chuan in tan refrigerator range chikim kan rawn chhawp chhuak e. Smart inverter compressor an hman avangin a thawm a zawi bik a, a tlo bik a, door cooling plus an hman avangin fridge chhung vawh dan a rual bik a, brand dang aiin 35% in a vawt chak bawk. Hygiene Fresh Plus technology an hman avangin chawhmeh leh thlai kan dah te natna siam thei hri lakah a vawng thianghlim thei a ni. Easy monthly installment in LG authorized dealer hrang hrangah a lei theih reng e. D3 Business Enterprise, Authorized Distributor and Branch Shop for LG, Ramhlun North. Mizotech Color Generator dealer chuan Escort Kubota Generator an zuar tel ta. Kubota hi Japanese company hmingthang a ni a, Escort nen tangkawpin generator tha leh rintlak an rawn siam chhuak leh ta a ni. Generator a te ber atanga a lian ber thlengin an kawl e. Mizoram chhung khawi hmunah pawh an deliver thei a, anmahni dawrtute chu installation pawh a thlawnin an tihsak thei bawk. After sale service leh spare parts ah buaina a awm lo. Khawl haw chhuah theih tur pawh an kawl bawk e. Address, CL Thansanga Building, Venghlui Pipangi Peng. Sorazo chaw tha leh hrisel, Mizoram chhung nge siam chuan Pathian leh mipuite duhsakna avangin kum 13 lai a lo tling ve ta reng mai. An kut chhuak a thar lamin a hrisel a, food supplement dang angin a man a to ve lo. Damlo chaw ei thei lo, cancer natna nei te, zunthlum vei te leh tar chak lo te bakah naupang atanga puitling thlenga ei tur a awm vek e. A zuar chhawngtute tan hlep a that bakah expire a awmin an thleng sak zung zung thei a, a zuartute tan pawh a man hla hle a ni. TL Mizo Foods Address, Salem Veng, Aizawl, Mizoram. An nupa kar khatiang khan beng chhen luai luai chang an nei fo tihna a ni ta ang maw? Khatiangah khan an pa in emaw an nu zawk in emaw kut han inthlakna ang chiah kha a thleng ngai em? Nia, an nupa hi chuan a inti ve leh hluai zel a tih hi chu an pa hi Ka hriat angin mi zaidam mi dawh thei tak a niin ka hria a, an nu hi zawk hianin a chang chuan hmun phiah ten a hlap thuai thuai a, a chang chuanin nihliap te hian a hlap thuai thuai a, nihliap te pawh a hlap pahnih ngawt chu a hlep chhe tawhin ka hria, nihliap te pawh chu tiang lai hian dah reng a. Tiang vel chu ni. An pa hian a khawih let ngai lo. An pa hianin a ti let awm ka hre ngai lo. A dawh. A dawh mai mai zel aw chun tiang mi zaidam tak a ni ka hmuh danah. Report kan siam mawlh mawlh laiin hei chhuahna chhungte an rawn lang hlawl mai a. An thahnem viau a, inchung lamah te pawh khian awm an la awm a ni. East Lungdar lam atanga rawn kal te an ni a, then chu Aizawl a veng dang atanga rawn kal te pawh an ni a, chhuahna chhungte vek an ni. Tichuan chhuahna bungrua leh rawn ngaihvena rawn kal an ni a, a rem chuan lak nghal te pawh an tum ni awm tak a ni. Pawh ni sela he thihna hian a thawng a, kan tawrhpui a, chhuahna leh A chhungte hi kan tawrhpui a ni. Chhuahna dinhmun kan han hre chiang a, mi nungchang tha tak, nungchang zawi tak mai, mi pawisawi hlau tak, an nuina kut a han thlak pawh a dawh ngawr ngawr mai a ni a ni chinah an sawi tawh a. Nihliap pawh amah vawh nan hian pahnih a vaw chhe thak tawh a ni tih te kha kan han ngaithla a. Chutiang khawpa mipa thinrim ve thei lo. Amaherawhchu chungah thil chhe tak a thleng hi pawi kan ti tak zet a, kan tawrhpui a ni a chhungte hi. Pawh ni sela helai in rawn thlen takah chuan in nau in fapa chhuan a, ih an boralna ah hian in ui thu te, in tawrhna thu te kam hnih khatin sawi ve ta che u kan ti a, awle a remchang alawm an ti a, tihian min rawn dinpui a ni tih kha kan sawi duh a, hei min hnaih ber tu hi chiah hi a hming ka sawi ang a, A bak hi chu Aizawl veng dang atanga rawn kal te leh khitah East Lungdar lam atanga rawn kal te an ni kan tih tawh kha. Mi hnaih bertu hi Pu Ramnghing Liana a ni a, Pu Ramnghing Liana, Pu Nghinga tih te pawn an ko a, Pu Ramnghinga. Ani hi Lalchhuanawma pa nuphal pa a ni. A fapa ang ve tho tihna a nih chu. Chhungkaw aiawhin eng emaw a sawi duh zawng te Pu Nghinga sawi turin kan beisei lawk ang e. He lawm awm e. Hei kan hun tawng mang an thlak tak mai. A lungchhiat thlak bawk si, tawrh dan tawk pawh thiam awm lo takah tiang hian hun tha min han pe alawm awm a. Zoram mipui ten ngaihtuahna thui tak kan hman theuh a rinawm tun kan hun tawngah hian engvangin nge Mipa ah pawh mipa zaidam leh nunnem tak mai, hmeichhe khut tuara thih mai tih laia hi rilru na khawp mai a. Helaiah Aizawl hmunah Bethlehem veng aw Mission veng thlangah hian chhuana te hi mahni khua leh tui ang mahni khua leh tui dik taka khawsa helai hmuna pianga sei lian an nia. Tiang chuan tunah An dinhmun ten an rahbi te tleu avangin mi in hnuai luahin ti hian an la awm rih a ni a. Amah hi kut thiam thilah pawh sam met thiam deuh mai, mi chhuan awm lutuk mai. A sam meh lo ka pu duh lo tih hi tam tak awm leh mi lar tak tak te pawhin a sam meh hi an duh em em mai tih ang khawpa kut thiam nei a ni a. A kut thiamah hrim hrim hian a uih awm a ni mai lova, A kut thiamna lamah Sammeh hlei thei lova an awm lai pawhin a u mistiri zuiin in sa pawhin a inhlawh lawp lawp a, thawh hreh pawh nei miah lo. Tih tur reng reng ka tih tur a maw ti vek mai, mi zaidam nun nem. An nu lakah pawh hian vawikhat mah thinrim ve ngai lo. Tiang a dawh tlawp dawh tawp mai chi a ni a. Chutiangin a hetiang ang tak maia kut an tuar a an thi mai hi na kan ti khawp mai a. Keini lungdar lama laina te kan hriat rual rualin kan theih ang arangin tihian motor te kan neih mai lo avangin car te khat chauh kan rawn kal thla thei a. Tichuan heti lai hmunah a tul ang ang te A pa hi cancer treatment la mek a nia tunah pawh a khua te sika luak bawk a tiang chuan a vual a thak a che hlei thei lovin a awm bawk si a kei a nuphal pa chuan a tul ang angin pa ai kan awh ange tiin tling lo mah ila kan rawn tla thla ve rawi a ni a tichuan hei Ka bula mi te hi kan leina te ho chu an ni a, hemi ka bula mi chiah hi Chhuanawma nu a ni a, heta tlangval hi a nau, an naupang ber a ni a, tichuan helai kawr tial par ha hi a ni fanu, a dawt leh mi hi kan kan nu nau I chhuanawma nu u chiah hi ni a, a ni u leh chu a piah ta ber a mi saw a ni. Tiang chuan keini ho hian kan theih ang angin kan rawn tawi awm a, tichuan midang pawh inchung lamah khian chhuanawma leina te hi kawngpui velah khian awm nual a ni. Thudawn danin Remi hi a inpuang duh lawk lova, a tirah chuan a tangkawh ve tlat mai ni awm tak a ni. Amaherawhchu a hnuah thil thlen dan leh thil awm dan chiang takin a sawi ta niin kan thudawnna chuan a sawi a. Nichina Pu Zaiin a sawi tak ang khan tlai lamah a thianpa nen zu la in chhuahna te hi an chhuak a, a thianpa hi zai a ti mai a. Tichuan zu an rawn lak chu an in ta a, eh a hnuah Amah pawh chuan Remi hian ka in ve a, Noli vel ka insak a, a ti. Chuan an thianpa haw tak hnu chuan an nupa an han awm hnu khan Chhuana hi a phun a phun a, a ang a, a min hau a. A thin a rim a, chang phei chuan thih daih ka duh teh a ti a, a ti a. Chhan chu kha an nupa kar kha khatiang teh thuai kha ni vang khan chhuana hi a rilru a na viau thin a nih hmel a. Tichuanin an inhau a, kei chuan ka mutsan ta a, a ang ang a thih ka duh te a ti a. Tichuan zan rei hnuah ka han thawh leh khan ani chu i lo muhil a, a ti a. Tichuan Zu kha ka va inzawm leh a, kan inzawm leh khan zu han thawk kha eh kan han sa deuh pup ah khan ka thin hi rim tlat a, a hma a min tawngkhum dan ka ngaihtuahin ka thin a rim a, kut ka thlak ta a ni ti a, a kut thlak dan chu nichinah Pu Zaia ten helaiah hian a tih dan zawng zawng a zir tha leh vek a an tih kha fiah takin an sawi tawh kha a ni a. Chung chu report kan dawn dan kan han sawi chhawn theih a ni a. He case hi uluk takin chhui chhoh zel tur a ni ang a. A bialpa nia an sawi te pawh chu khami zanah khan helaiah hian a awm ve lo niin an han hre phawt a. Amaherawhchu thil hriat sual palh awm thei a nih avangin uluk takin a inhnamhnawih leh hnawih loh hi an la chhui ve zel dawn niin kan hria a, thil sual titu chuan hremna a phu tawk ang a hmuh ngei pawh kan beisei a ni. Thuleng vak a tam a, chumi ni vang chuan a hmunah ngei kal chilh a, rinthu nena sawi pawlh a thu chiang si lo. He laia a lo thlen tawhnaah khan chuan thu chiang tak anga sawi a, khatia thu kan in pass kual kan in pass kual a, kan sawi kan sawi chhawn hian thu chiang hriat a har thin a, social media a chak tawh bawk si a, helai hmunah kan han kal chilh a, tichuan inneitute tin an thenawm a awm Pu Zaia te ngei pawn thahnem ngai takin Mipuiin thu chiang zawk an hriat theih nan fimkhur tak siin a pawilo chin nia an hriat khang kha min han hrilh thei hi kan lawm hle a, kan report hi a nge ni a rintlak viau ni turah kan han ngai a ni. Awle khati chin kha tun tuma LPS Special Report ka rawn tarlan theih chu ni phawt mai teh se.